Aw chu ka hmu ve chiang a ni. A mak ve em a lang. Umm. He thil thleng hi nikum sanghnih 25 December thla thil thleng kha a ni a. Mahni mai thil thleng kha a nih chu. Thil tawn bakah chuan thil vang pawl tak pawh a ni awm e. A tawngtu hi keimah ngei pawhin a ka hriat chian kan unaupa a ni a, dawt tia han awih loh ngawt chiah ka ngai lo a, a chhan chu mah hi pa tawng tam lo leh hetiang lam ngat phei chu han phuah chawp tur chi hi a ni lo hrim hrim a, a hmuh chu hmu chiang a tih hi ka pawm dan a ni a, chutih lai rawh chuan hetiang hi thil rau lam thil nge niang, thlarau lam thil nge niang? Ramsa chi khat zawk hniang tih te pawh thil ngaihtuah thei ni a. Tin hetiang thil nung goblin ang tak hi kan ramah hian an lo awm ve reng a ni lo maw? tih te thlengin a ngaihtuah theih viau mai. Tin he video lo hmu a hetiang ang deuh lo tawng tawh emaw? An sawi hria kan awm phei chuan comment lamah te han sawi zui thei ila a lawmawm ngawt ang. A tawngtuin a tawn dan a sawi leh a hmun hma te lo ngaithlain i lo thlir ho teh ang. Sawlai i thil va kal kha ka va kal a, ka va en vel a i thil hmuh dan kha. Thla te ka va la maw? Ai a hmun hma leh eng loh danah lai velah khan i khumi a zawlah khan i ding thla tihna an ta tawh chuan a khawi lai takah khan nge i va i i va eng loh dan kha i hmuh dan kha. Aw tanky a tanky eng loh a Tanky hma lam saw mi tui pipe chhuahna lamah khan i awm a tihna an ta tawh. Nina hemi chhuk a chhuk a kawng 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 kawngah motor ka dah ta maw? Kawngah motor i dah a. Chuan kawng thlang chiah ah khanin Tanky awm ta a. Tanky sirah khanin khawl ka dah a. Eh chuan khawi tanky mai sirah kawng. Tanky hma lampang ho kha lut an siamna lampang kha. Aw aw aw. Kha lampang a hma hma lampang atang kha. Umm hei hi tanky hma chu ni ta a, tah hian tui pump a dah a, ta rang hian a motor kawng chhak a hma kawng chhak kan hmuh ah khan motor a dah a, tah chuan a pump chho chu a ni ta a ni. Umm umm nangmah chu kawngpui ah i awm a, ka ka zuk torch light a zuk chhun ta ber a. Kawngpui awm lo tanky bulah khawl ka zuk seng tur kha nia maw? Aw aw aw. Khawl ka zuk seng tur kha khawl ka zuk seng a pipe vel chu ka phawi hman tawh tih han phone light khan chuan ka en ta tih han a rawn a rawn dak khal ta maw. Umm tilai tanky hma a tui pump dah an la tur bawr kha a ni ta a tichuan khulai tanky thlang kil eh tah khuan a rawn ri phei hriah hriah kha a zuk chhun ta kha a ni ta ber a zuk a rawn dak a tih kha hemi tanky aw tlai thlang tlaiah chiah hian a rawn dak kha a ni ta a ni. Ani chu ka vak chu ka kal khan i hmuh dan lai kha lai a awmna lai vel kha ka hre chiang lo a nia aw youtube ah kan chhiar ang chu aw i hming kha kan dah dah dawn hlei nen chuan kha ka dar zat vel nge a thim tawh tur aw thim tawh ko thim unau hmel hei ai chuan tlai deuh hlek tawh maithei light chhit a ngai tawh umm Goblin ang ber chuan i zuk hmut sam sam kha nei deuh sam a sam pawh nei lo a mit meng a mit mu lian a mit mu lian e aw engemaw sawi thawm dang engemaw hi awm veng em a ka ti mai tih te ka ngaihtuah mai mai sawi thawm dang deuh engemaw te hi awm veng em aw ka ti emaw hmun dangah hian. A pawh champhai bulah pawh an man an tih kha tih vel te khan sawi chu a awm ve ka maw. Umm nia ka ring deuh mai mai sawi chhuah tak chu ni ta se maw deuh hlek ta se lang chuan sawi tur hre dang hi an awm angin aw tih te ka ngaihtuah mai mai hmu chiang ve bawk sia. Aw chu ka hmu ve chiang a ni. A mak ve em a umm. Nge khi dah sawi tha lo nia. Hman deuh reuh ve vawiin. I hmuh i hmuh hnu khan tractor bulah khan ka nghak i ti mi kha kawng pawh chuan i chho Aw i ka hmu a ka hmu a light kha ka en ta ka khawl seng kha khawl kha ka seng pah ta chuan a rawn dak chhuak hei a lu leh a lu chin leh a awm tlem ang vel kha a rawn dak a nih chu a rawn vak phei ta a ni a kut pawh a rawn lang chuan Mihring kut ang a nia. Aw ni vek e mahse a kut kha chu e kut zung tak kha chu a sei deuh fur ta maw chuan thian ka ding chawt a keimah a second nga second sawm chhung vel kha chu ka ding chawt tawp keimah kha maw chuan a hnuah khan a pil leh nghal a mah pawh kha chuan lai taka zuk en maw? Tanki phenah khan. Aw, a tian lai taka zuk en khan a pil leh nghal ta daih tih a nih chu. Chuan chu ka ding chawt tak emah khan chuan ka ding deuh reng a chuan ka va um phei leh ta engmah thawm riva pawh kha ka hre ta lo a nih chu. Chuan thawm riva pawh ka hriat tawh loh ah khan chuanin Keimaha ka in ngaihtuah a ka hlau chawp ka hlau hnuhnawh leh anih chu. Chuan tractor ke tractor ah ka tlan chho a tractor ke pheh ke lian bulah hnung lam atanga min lo khawih theih loh tur anga ka ngaihah khan a ke lian ah khan tah khan ka ding ta light kha ka on reng ta chuan chuan ka sir tawn tawn kha ka en kual a thar te ka phone a. Tharte a kan lei leh ah vai thang kam khan an awm ta maw? Chu chu ka phone a lo phei mai deuh hei ka buai tlat ka tih nge an ti a aw lo phei phat ula ka hrilh ang che u ka ti a lo phei vat rawh hmanhmawh rawh ka ti a an ni pawh chuan thang pawh chu en zawk ta lo chuanin a rawn phei ta maw? Chuan ka hrilh ta. Chuan khawnge tia nan zawng kual ve leh hnuhnawh ni pawh khan engmah hmuh tur tak kha chu awm tawh chuang lo maw? Kal dawn ta se ni leh bo engtinan i ramsa ang la te lo ni ta se kal ta se kawngpui lam kha ni maw kalna tur awm ang deuh ber. Aw i a tengki sir kha i khawtah i tengki sir puk ka ti dil lampang kha i kha lampang ah khan a a phei leh ta maw? Eh ram lam a khawng sawmi. Aw khawng lampang aw ram lampang deuh a nih hmel chu saw lampang khan a a phei leh ta daih a chu chu ka va um zui khan engmah thawm leh tih tak ngei pawh ka hre tawh lo hrim hrim kei kha chuan maw chu. Chuan ka inngaihtuah hlau hnuhnawh leh a, chuan. Ka den duh dawn em a nih chu. Umm. Engtin ate ka phone a ni kha rawn phei hnuah khan chuan tumah tlan chuan su ka kal hmasa ber ang nangni ka hnung min lo dawr lo ka tia. Chuan tlan ka tak tawh kha kan tlan chho a. Nih kan tang a ka thian kan tawn in nawr chho a chuan ka tlan chhuah hnuah khan tlan kan khan ta maw a hmel chu hei i tih dan duh anih pawn hei dawt of the rings ah kha puk puk chhung an hmu ang deuh kha goblin ang deuh tiang nen khan danglamna a awm lo mitmu lian deuh aw mitmu lian deuh a tiang chi kha a ni mai. Kawlh deuh ang kha maw? Tih ang kha a ni mai. A huai lam ai mah chuan eng emaw Aw, huai pawh ni chiah lo ang aw. A thawm kha chu eng pawh lo ni a thawm hran. Mite an ti mai thin a than chuan maw? Ka ring mai mai mawle sawi chhuah deuh eng emaw chu ni se midang khawih ram dangah emaw hmun dang deuh hlek emaw lo hmu ve nulh ang chi maw? Ah, sei i lo eng lo a, i lo ti ni pawn ka hming a chu sei lang kher lo la ka duh deuh lo. Mi te phone reu reu a. Lai pai ti tawp i lo maw? Ah, thianpa thil tawn ti tawp la chu tiang la deuh chuan i hming ka chu sei lang ka ka duh vak lo. A nuam lo ka tiang ka maw? Bang nghal sup sup mai ka dara. Nia. Ale, ale in bawlh rawh. Ale. Awle, Goblin chanchin tlangpui hi tlem te han tarlang ve hrim hrim ta ila. Goblin hi European thawnthu, folklore leh thawnthu hlui te a hmuh thin. mihring ang deuh te tak te hmelchhia leh sual deuh mai an ni a. A tlangpuiin goblin hi centimeter 30 vela sang te an ni ve thei a, tin hmul nei deuh vun chuar hmelchhia leh rap awm tak tih hi an hriat dan a ni a. Tin an hmel hi an ti danglam an thlak thei an thlak thiam bawk a ni. Lei hnuai lamah te inchhung hmun kilkhawr deuhah te an cheng tlangpui a, tualthah thlenga thil pawi ti thei thin an ni. Tin Goblin tih thumal hi kum zabi 14na vel khan English tawng, French tawng atangin English tawngah an hmang a, a tobul chu Old French tawng niin Gobelin an ti a, tin Medieval Latin tawng Gobelinas atanga a lo chhuak a ni thei bawk an ti a. Tichuan, Goblin hi a tlangpuiah chuan thawnthu hluiah chuan thil tha ti duh vak lo, fiamthu hrat leh a chang chuan hlauhawm tak, hmelchhe deuh te tak te an ni tihna a ni tlangpui a ni. Thawnthu hluia lan dan chuan, Umm, kha kha tilai thil hmuh nen kha in ang e tihna chu ni lo a, khatiang lam pawl kha lo ni ta se Goblin hi Eh, hnam hrang hrang hian an lo nei ve reng em tih te, a taka thil awm thei a ni em tih te kha heng a thawnthu atang hian bengti varah kan han sawi lang ve mai mai a ni a. Umm, hnam hrang hrang hian thawnthuah chuan an lo nei a, a takah hian a awm tih tak hi ziak hi hmuh tur chu vang viau mai thung a. Eng pawh ni se, khatiang deuh kha a ni ta phawt mai chu ni a, thil mak tak chu a ni. Kan unaupa ina a thil tawnna hmun hi North Phai atang hian kilometer hnih kilometer thum bawr vel a ni maithei. Tuna kan hmuh hi Aizawl Road a ni a, Aizawl Road atang hian tilai hian a peng leh a, aw Khawngtlang panna a ni a hemi road hi. Tichuan khimi lai tlang khi an vet a, tilai tlang hi vet a, a letliam chiah khian tanky kha a awm a ni. Khua atanga hnai tak a ni, a thil tawnna hi chuvang hlei hlei chuan a mak ang reng a. Hei a thlang lawk hi lei leh zau deuh a ni a, lei leh kha a ni vek a, kan sawi tawh ang khan ramhuai thlahrang kan han tih ang lampang chi zawng khan a ngaihtuah theih tho a, amaherawhchu kha lam chi ai mah khan Ramsa a nge nei thil nung mak tak thil chi khat kha a ni thei ngem aw tih kha rilruah chuan a awm a. Englo ah khan nia sawi kim chiah loh lai chu thawm te kha nei ve a ni kha khan ti deuh tiah tiah ri hriah hriah ang deuh te khan a awm a, chumi thawm chu hre hmasa an ni khan ka hria a, umm chutiang vel chu a ni a mak ang reng khawp mai. Tichuan kan sawi ang khan hetiang sawi thawm emaw lo eng emaw lo hmu tawh ang chi hriat kan neih hlauh chuan comment lamah han sawi zui ta ila a ngaihnawm viau turah ngai ang. Tichuan khawngaihin he channel hi min lo subscribe sak la, min lo share in min lo like sak hram hram la. Thawnthu ngaihnawm tak tak taka thil tawn te, hetiang thil mak hrang hrang kan hriat ang ang te rawn dah chhuah kan tum zel dawn a ni.